He video hi in ngaithla ang a, i ngaithla zel ang a. A thu kal hmang atangin a tawp dawn tawh emaw tih lai i nei ang. Mahse, a ni dawn lo. A dang a la awm dawn a, ngaithla chhuak la, maki tiin danglam i ti khawp ang le. May ni hnih, kum sangkhat zakua 62 chawhnu lam a ni a, nuvalai pakhat Angelina Narcisse hi Central Haiti Hopital Orbert Schweitzer damdawi in chhungah a lut a. A lut hi damdawi inah hian a unaupa te zinga pakhat kum sawmli mi Clervius a hmu a, a banah IV vuahin oxygen mask a lo vuah bawk a, damdawi in khumah a lo mu mek a ni. A mit a chhing a, Angelina hian a unaupa Clervius-a kut hi a va vuan a, a bia a, mahse a rawn chhang lo. Doctor hnen atangin a unaupa chanchin tlangpui hi a lo hre tawh a, ni hnih liam tak khan a unaupa hi damdawi inah a rawn kal a, thi te a khuh chhuak avang leh a khawsik a san em avang a ni a, a khawsik chu an lo thunun thei mai nain a BP a sang em em a, a chuapah tuitling a lo awm bawk nen, mahse heng hi a thlen chhan an hre thei lova, Enkawl dan em em pawh an hre mai lo, tih tawp dan an hre lo. Tunah a nat tan atangin darkar 48 vel a liam tawh a, nikhua a hre tawk ang tih vel a ni tawh. Angelina tan chuan hetiang dinhmuna a unaupa a hmuh hi thil hrehawm tak a ni, mak a ti bawk. Hetia a nat hma lawk a ni ngeiah pawh hian a tha em em a, a unaupa pakhat dang nen pawh Clarvius hi an inhmu a. Hetah hian Clarice hian that lohna a neiin a lang miah lo. Angelina hian damdawi in hi an enkual vel a, a hlauhthawn bakah unau dang pali lai a nei a, tumah midang a hmu lo an rawn kal ve lo tih a hria. Unau mipa pahnih leh hmeichhe dang pahnih a la nei a, Angelina hi a lawm loh rualin mak a ti em em lo ve bawk. A nu leh pa te an thih atangin an unau hi an intibuai reng a, an buaina ber bulpui chu tuna dam lo mek. Clarvius-a hi a ni nghe nghe a, a nu leh pa te an thih khan Clarvius-a hi an ram leh pawisa changtu a ni a, rokhawmtu a ni. Tunlai phei chu lal ang maiin a nung a, an khua a hmun nuam ber laiah awmin a nei em em a. Hetih lai hian Angelina leh a unau dangte hi chu an harsa hlawm em em thung. Clarvius-a bulah kal a puih an dil chang lahin a lo pui tha thin bawk si lo. Hei hian buaina a thlen a ni ber. Tunah Clarius-a a damlo a damdawi inah a awm ta pawh hi Angelina chiah hi amah buaipuitu a ni ta. A thu a, Clarius-a mu chu a en na reng. A thawk pawh a pangngai viauin a hre rih a. Mahse rei lo teah a thawk a rawn dik lo tan ta. Thaw kawk kawk ang mai hian a awm a, thawm eng emaw a rawn chhuah tan bawk. Nikhua a hre mang lo a, a thaw tha thei lo. Angelina pawh hlauthawng lutuk a ding tawp a, a unaupa kutah vuan a hmer bawk a, a unaupa mit rawn meng zawk ang hi a hmu a, a chhing leh a, a chhing nain a mitmu a kal kual a reng tih a hmu thei. Chuan thaw hlei thei lo ang maiin thawm a rawn chhuah a, Angelina pawh hmanhmawh lutukin a tlan chhuak a doctor a pan a, mahse a va koh lai hian vanduai thlak takin doctor hruaia a unaupa Clarvius-a room-ah an thlen chuan Clarvius-a erawh a che tawh lo va, thawm a lo chhuah tawh hek lo. Doctor-in rang takin a pan a, a mar a en a, a hmu thei ta lo. Angelina a en leh a doctor chuan, A pawi khawp mai, i unaupa hi a thi tawh a ni, a ti ta. A tuk May ni thum a ni a, Angelina pawh a unaupa Clarvius-a phumna hmun tur thlan mualah a thleng a, a unau dang pali te a hmu kim vek erawh a lawm ang reng hle. Mahse a unaupa thi erawh hi chu awih harsa a la ti em em. Doctor chuan a thih chhan hi malignant hypertension a nih a rin ber thu a sawi a, BP sang lutukin taksa peng pawimawh a ti chhe thin a, hei hian chuapah tui a tlin tir thei a, thawk harsa a siam ta thin a. Clarvius a thih hma mai pawh khan thawk harsat hmel em em khan a awm a nih kha. Mahse he thil thlen chhan tak erawh hi chu an hre thei lo a ni. Engtin nge hetiang hian a rawn awm tawp theih ni? A chhan hi engtikah mah an hre dawnin a lang lo. Hei hi Clarvius-a death certificate tak tak a ni. Angelina pawhin a unaupa kuanga awm chu a en vang vang a, a kut a khawih a, a lo vawt em em. A tap ta hial a. Thil thleng hi mak a tiin a awih thei lo a ni. Nat lawk awm si lova a unaupa a kal thut hi a mak a ti a ni. An unau ho chuan Clarvius-a hmang thana sawi turin a kuang bulah an kal a, an sawi zuah an unaupa an phum lai te an en leh a. Inphum an zawh hnu chuan an haw ta a, inah an unaupa thih vanga lungngai taka an awm lai hian an unaupa Clervius-a phumna thlan lamah thil dang a lo thleng tan ve mek bawk. Hemi zan hian zanlai pelh vel a ni a, mipa pahnih hian Clervius-a phumna thlan mual lian lo te hi an rawn pan a, suahdur an keng bawk a, an kal a. Tuma awm loh hun tura ngaihah an che a, an hawi tawn zawk zawk reng a, tumah midang an awm ve in an hre lo. Thlan thar ber, lei laih pawh la thar em em mai chu an pan a, hei hi Clervius-a thlan ngei a ni. An a lai a, an lai zel. A tawpah chuan kuang a rawn lang ta. An pawt chhuak a, perek te chu an phawi a, an hawng a, Clavius-a ruang pawh a lo awm ngei. A ruang hi an phawrh a, leiah an mut tir a, rang takin kuang chu an chhin leh a, leiah an dah leh a, leiin an vur tha leh vek a. Thlan hai a ni tih hriat theih loh turin a tawp lam phei chu an uluk em em a, an chhilh a, grass hnim te pawh an phun leh hial a, an zo a. Clavius-a ruang chu a ban leh a ke rekah phuarin a taksa pawh puan dum lian takin an khuh vek a, an darah an pahnihin an inzawn a, an kal ta. Khawpawn lam ram lam an pan a an kal a, ni a lo chhuah chuan birukna tur hmun tha tak thingkung bul vel an hmu a, Clarvis-a ruang nen chuan an biru phawt a, ni a lo tlak hnuah an chhuak tan leh tihian ni rei vak lo chu hun an hmang a, a tawpah Haiti hmar lama hmun Pin vek pakhat hi an va thleng a, heta an thleng hi an hma lamah hian mi eng emaw zat anmahni lam pana rawn kal an hmu. Mahse, heng ho hi an kal dan vel hi a pangai lo riau a, an hma mite hi an chet vel dan hi a danglam riau a ni. An vai hian chem sei an keng vek bawk. Bakah, tuna Clarius-a ruang kengtu mi pahnihte pawh hian heng ho hi an hlau miah lo. Ram chin ang deuh pindanna chu an hawng a, an kal tawp a. Tuna rawn kal mek chemkeng ho pawh hi an kal pel mai. Bakah, heng mi mak tak tak chemkeng ho pawh hian heng mi pahnih ruang zawn te hi engah mah an ngai lem lo va, an kal pel ve mai a ni. Mi pahnih te hian helai field hung lai tak vel hi an thleng a, in pakhat a lo awm a, he inah hian an lut ta. He in hi zau ve tak mai, room pawh awm lo, a laia dawhkan pakhat awm ve a lo ni a, bangah erawh chhuar a awm nual thung a, heng chhuarah te hian container, Glass lang tlang bur a awm teuh a, a chhungah hian pangpar leh hnim eng eng emaw ro vek tawh te, rannung te ho ruh ro te a lo awm a, mihring ruh ang tak te pawh a awm nual. Chuan he mite pahnih boss hi he inah hian a lo awm bawk a, upa ve tawh tak pakhat a ni a, an pahnih hian an boss hian beiseina neih hmel takin a lo en. Engmah sawi loin mi pahnih te hian dawhkan awmah chuan Clarius-a taksa chu an dah a. An tuamna puan dum chu an phelh ta a, an boss chuan Clarius-a hmai hmel vel chu uluk takin a lo en dik a, an nui zeuh a, mi pahnih te chu pawisa eng emaw zat a pe ve ve. Heta tang hian kum 18 lai a liam ta, kum 1980 February thla a ni a, Clarius-a unaunu Angelina hi Central Haiti-ah khawlaiah thil leiin a chhuak mek a, tunah chuan a unaupa Clarius-a thih atangin kum 18 lai a liam tawh. Angelina pawh hian a unaupa Clarius-a pawh hi a ngaihtuah tam tawh lo. Mahse hemi nia a bazar lai hian putar pakhat hian a rawn bia a. Hepa hi a cher em em leh nghal, a hmai pawh a khuar duk a. A hmaiah thuk ve takin a hmui zawn atang a beng thleng ser a nei a, a mit a meng phawk em em a, a aw pawh a chher hle. Hepa hian Angelina chu rawn biain a hming chu Clarius-a a nih thu a rawn sawi ta. I unaupa Clairvius-a ka ni. A ti ta mai. Mahse Angelina-in he pa hmel hi an en a, a aw leh hmel atang te a unaupa a ni thei lo. A unaupa a thihna a rei tawh lutuk hrim hrim. He pa hi rilru buai eng emaw a nih a ring mai a, ka unaupa ni thei lo hrim hrim a thi tawh tiin. A unaupa pawh ang a ti lo hrim hrim, a danglam lutuk. Ka unaupa i ni lo, min kalsan rawh. A ti ta. Mahse he pa hian Angelina-in a rin loh zia a hria hi a ni theiin a hre lo. A va vuana a darah sawiin, Ni lo, ka ni ngei a ni, Clarius-a ka ni, a ti. Angelina hian a lo hlau tawh a au chhuak ta. A bul vela mite pawn an rawn pan vat a, an rawn en a, police pakhat rawn kal vatin, Clarius-a ka ni ti pa hi a rawn pawt chhuak a, a hruai bo ta. Hemi ni tho hian police officer hi police station interview room-ah a thu a, Clarius-a ka ni intipa hi a hmaah a thu bawk. Hemi tuma he pa ina police thu a hrilh hi mak tak a ni. A thil tawn a sawi hi a mak em em a, khawvel pum mak tih a ni chho dawn a, chanchinbu ah te hial chhuah a ni dawn a ni. A sawi dan chu kum 18 liam ta vela thi ta a nih thu a sawi a, thil ni thei a ni si lo. Mahse a sawi dan chuan kum 18 liam ta vela a thih khan doctor in a thih thu a sawi lai te kha a lo hre vek a, a unau te tap ri te pawh hria chuan damdawiin staff ho in a ruang a an ngaih mitthi dahna hmun vawt em em a an dah lai te pawh a hre vek. A hnuah kuanga a awm hnua a kuang an rawn kilh lai pawh a hria perek lian em em rawn lutin a biang an rawn kilh tel palh lai te pawh a hre vek a, tuna a hmai ser pawh hi a neih phah niin a sawi. A thi lo a inti engkim a hre vek a, thil thleng kha a hre vek, a che thei lo mai a ni. A chhan a hre lo, mi zawng zawng khan a thi maw an ti si, a thi si lo chuan a sawi zel a, khatia a thih zan khan lei hnuaiah a kuang a mu a, boruak tlachhamin a thi tep tawh. Mahse mi pahnih ten an rawn lai chhuak a, an lak chhuah thu a sawi a, an phuar a, an tuam a, ramah an kalpui a, ni tlem a liam a, tawpah field zau tak lai taka building ah an luhpui thu leh midang pakhat a lo awm thu a sawi a. Heta mi pakhat lo awm hian a ka ah eng emaw a rawn bun thu a sawi a, chuan thu a cham vak vak a, Rei lo te ah a taksa a rawn che thei ta, a meng thei a, a che thei a, mahse thil a danglam tlat, a mit hmuh a dang ta tlat a, a fiah lo, a taksa chet dan pawh a mak riau tawh, ama chet dan ngei hi a dik lo tih a hria. Hetah hian Clairvius hian thil thleng a hrethiam tan niin a inhria a. Heta a ka a thil thuna thu chham vak vak tupa hi Bawkhawr a ni tih a hrethiam a. A awmzia chu voodoo priest, milem hmang thiam, pui thiam, dawi thiam ang deuh hi a ni. Haiti ah hian hetiang hi an lar hle. Chuan kha tur ang tak thil mak tak a intir kha. Kha thil hmang khan zombie ah mitthi tho leh ah a chantir niin a hria. Clairvius-a hian a hlauin beih let a duh em em a, mahse a taksa hi nal leh rit tlat angin a awm a, a rilru a fel chiah lo bawkin a inhria. Thil a ti thei lo, a duh ang thil a ti thei lo a ni. Khatia thil mak tak a ka a, Bawkhawr ina a dah a, thu a chham zawh khan Bawkhawr khan dintirin pawnah a kaltir a, a mithmuh a fiah lo em em nain Fuhuanah an awm tih a hria a, midang mi sawm chuang daih te pawh an lo awm ve a, an chet dan kha mihring pangngai chet dan a ni lo, an kal kawi he hu hu mai a, amah ang chiah an ni tihian chemsei tak takin fu an lo la a, Bawkhawr pawh hian Clairvius-a hi chemsei a pe ve a, a hmuh mek te anga thawk tan ve turin a ti a ni. Hetah hian a sawi dan chuan he chemsei hi he mi pakhat Bawkhawr beih nan hian hman a tlan chhiat a duh hle a, mahse a ti lo. Bawkhawrin a sawi angin hna thawk ve tura a tih angin a thawk ve mai niin a sawi. Chuan hna hi a thawk a, mak taka chein nitin hna a thawk a, Kum hnih lai a thawk a, hnathawkin hun a hmang ta. Tichuan ni khat chu le, an zinga pakhat, zombie ti mai ila, zombie pakhat chuan an pu ber Bawkhawr chu a bei ta thut mai, a that ta. Zombie mitthi tho leh ho zawng zawng chu an zalen ta. Chuan Clavius-a hi a haw nghal lo va, a haw nghal thei lo. A chhan chu a hria, he pa Bawkhawr hian amah hi a rawn thlan chat a ni. Bawkhawr kha Clavius-a zombie a chantir tura rawih a ni tih a hrethiam. Chuan Clavius-a hian hetianga a awm theih nana hma latu leh amah zombie a chantir tura he bawkhawr ruaitu hi a hre ngeiin a inhre bawk. In lamah a awm a, a la dam reng. Clavius-a hi a haw leh thut chuan he bawkhawr ruaitupa hian a lo hmu ngei ang a, a that ngei dawn a ni. Chuan hepa hian police officer hnenah hian a sawi dan chuan a haw ngam ta lova, a dawt leh kum 16 lai chu Haiti hmar lamah kal kualin hun a hmang a, hna a rem rem a thawk a, a dam khaw chhuak hram hram. Mahse an khaw chanchin erawh a ngaihven reng chuan amah zombie a chantir tura bawkhaw ruaitu ni ngeia a hriat kha a thi tih a hriat hnuah haw turin a him tawk niin a inhre ta a, a haw ta niin a insawi. Heng thil zawng zawng police in a ngaihthlak hian a va mak ve a ni tak tak ang a, a ti lem lo. A awih lo a ni. Mahse Clairvius-a unaute ho bula va kal a, zawhna siam turin a ti. Heng zawhna te hi Clairvius-a tak tak che ina a chhan dik theih tur a ni, a ti a. Entir nan zawhna a naupan lai thil leh Clairvius tak tak ina a hriat tur te chiah siam turin a ti a. Chuan heng zawhna te nen hian police hi Clairvius-a bulah a kal leh a, a zawt ta. He pa, Clairvius ka ni ti pa hian zawhna hi a chhang dik vek. Clairvius-a ngei a lo ni. Clairvius-a chanchin hi a thih a, a thawh leh dan hi a lar ta em em a. A bikin Haiti pawn lama miten an lo hriat hian thawnthu phuah chawp mai mai a ang an ti hle a, an awih lem lo. Khawvel a deng nasa a, mahse kum sangkhat zakua 82 ah a awmzia chu Clairvius-a a thih atanga kum 20 hnuah leh a rawn haw leh atanga kum hnihna a nih chu. Hetah hian Harvard University researcher Wade Davis-a hi Haiti-ah a zin a, he thil thleng hi a bel chiang dawn a ni. Chuan heta a va zir chian hian Clairvius-a hian thu dik a lo sawi ngei a ni tih a va hre ta. April ni 30 kum 1962 zinga Clairvius-a chunga thil thleng kha hei hi amah Clairvius-a chhungte leh scientist eng emaw zat te rin dan a ni. Kha ni kha a dam loh tan ni kha dam takin a tho ngei a. Mahse Clairvius-a sawi dan chuan khami tlai khan a unaupa te zinga pakhat chu rawn kal a, an chhungkaw buaina te chu dah tha vekin tha taka awm ho a duh tawh thu a rawn sawi a. Chuan Clairvius-a hi a rawn kuah a. Hetia a kuah lai hian Clairvius-a hian a hun lai chuan a hre lo, a unaupa hian Clairvius-a hnungah a taksa ah powder chi khat a vunah a hnawih a. He powder ngei hian Clairvius-a kha a ti dam lo vak a, mahse he powder hi thihna atana siam a ni lo. Taksa pum a ti zeng vek a ni, a kut, a ke, a mit, a engmah kha a ti che thei lo. He a unaupa hian he powder hnathawh dan tur hi a hre vek ngei dawn a, a hnua an tih dan tur pawh a ruahman fel vek ang. Clairvius-a kha a che thei lo mai a ni lo a, a heart rate kha a ti hniam nasa lutuk a, doctor te khan a thi a nih an ring ta a ni. Hei chiah hi thi ang chiah a lanna hi a nih an duh. Clairvius-a unaupa leh Bocor te khan an hria, a thi tih an puang ang a, an phum vat dawn tih an hria. Chuan an phum veleh khan a thih tak tak hmain Bocor khan mipa pahnih te kha tir a, a ruang la turin chuan Fuhuanah khan an rawn hruai a, tah khan Clairvius-a kha hna thawk tura chhawr a ni. Nitin Clairvius-a kha damdawi an pe a, hna thawk char char tura tih thin a ni. Chuan Clairvius-a unaupa hian he thil hi a tih chhan chu Clairvius-a hi hrem a duh a ni. A nu leh pa te atanga a rokhawm lakah khan a uikawm lutuk vanga hrem a duh a, zombie slave, mitthi tho leh chhiahhlawhah chantir a tum a, a chantir ta ngei a ni. Clairvius-a unaupa in Clairvius-a vuna powder a tah kha chu Tetrodotoxin a ni. Hei hi puffer fish ang chi a tur an lak a ni a, chuan a hnuah Bawkhawrin a taksa che thei lo a a awm laia a ka a a leih luh leh kha. Nitina a ei tir ziah thin ni ta bawk kha chu Zombies cucumber an ti a, hei hi hnim tur nei thluak tibuai a ngaihtuahna thlenga tibuai theitu a ni. An khua a a hawna a chanchin te a lar hnu khan Clairvius-a hi pangai takin a nung chho ve a, a unaute nen chuan kum 72 mi niin kum 1994 khan a thi ta a ni. Chiang takin a chunga thil tha lo titute Bawkhawr leh a unaupa te hi hriain sawi thei mah se hrem theih an ni tawh lo va, an lo thi ve ve tawh si a. Tumah he thil thleng rap awm takah hian thiam loh chang an awm ta lo. Hei hi Clairvius-a'n ama thlan a tlawh a tifai vel lai a ni. He thil thleng mak tak mai a tak ni si behchhan hian lehkhabu te ziah hial niin movie pawh siam hial a ni a, chu movie chu The Serpent and the Rainbow tih kha a ni.